thalak hi han ente le engthil nge ani irin naupangin lekhaphek chunga alorin koi nuai nge hrui inzom hleilo inphel nuai ani iring ani na taka chuan hei hi kan rilru ani chiang zo ka soi chuan ni tina kan thluaka ngaihtuahna hrang hrang lo lut thin te om dan ani engwangin nge kan nun hi hetiang em a hre om naktuk chu kapu in enge min silang le hmanah khan he hna hi lo bang lo top ila thatur khatiang khan lo ti zawk ila thatur ti ang chi ngaihtuahna koi nuai kha ani hmanah khan he hna hi lo bang lo top ila thatur khatiang khan lo ti zawk ila thatur ti in nangmah le nangmah i in ngaihtuah buai ve fo thinem chutianga in ngaihtuah lai chuan hun aliam zungzunga ma se nang chu engmah tilovin khuma ilamu rengtung si ani lom ni hetiang hi thil ngaihtuah thuk emo kan ti mai thina ma se adik tak chuan thil ngaihtuah thuk nilovin kan rilru lo buai ve liao liao ani zawk ani chibei vek ule sharing mizo channel atangin kan lo lom le chau kan channel hi lehkhabu chairman lo te tan khovela lehkhabu lar le hral tlaber berte atum bo si lovin minute rei lo te chungin kan ron khai khom thin ani vo in hian thil ngaihtuahna sa overthinking le rilru buai du deuh te tana lehkhabu tha em Darius Foroux-a ziah think straight ti lehkhabu hi karon hmer sha tir don chau ani he lehkhabu hi khovel hmun hrang hranga hral tlaber le lar em international bestseller ani hial ani he lehkhabu tumber hi chu a chiang hle a kan thluaka ngaihtuahna buai nuai le kalsual nuai te hi engtin nge kan thliar fiang tin kan nuna lokna min thlen thei tur ngaihtuahna ngil engtin nge kan nei don ti hi he video a hian chip chiar takin kan soi don ani he video i en zo meu chuan iril ru buai tak te kha alo fia to anga inun thlak danglam thei tur ngaihtuahna thar inei nge ka bei sei ani he video hi munli a kan then dona ama saberin kan rilru buai nuai atanga rilru fia kan nei thei dan kong kan thlir masa anga chumi dota chuan modern psychology pa anti mai William James a manro poimo tak pragmatism mangin kan rilru kan thunun dan tur kan zir le ang apathumna a chuan kan ngaihtuahna lo lut apiang te zinga hian atangkai le tangkai lo thlar hrang don ta ila engtin nge adanna filter kan siamang ti kan en don ani atop bera chuan ngaihtuahna maya top lovin ataka chetlak dan tur le lokna kan nei thei dan tur thlengin kan soi chuak don ani bulkan tan ma in hetiang nun kong atana lokna le hriatna thar min petu tur thuziak thatak tak te hi mai lova ingei thlak zel du chuan khonga in kan channel hi ilo subscribe ve don nia ina le inun ilok pui zel nan kan thei top kan chwa zel don ani in peito chuan abung khatna atangin kan tan don emmi nyang bung khatna rilru buai atangin rilru fiana a he lehkhabu thupui ber kan lu chil hma in aziak tu ton hriat pakhat ka hril masa ang cheu kumsang ni sompali khan aziak tu hi apian naram Netherlands atangin Londona na thok turin a insona Londona chuan inlua tur zon har sa hle a aman po ato hle bok atira chuan inrem chang masabera alut topa ma se thani nu a ana nai si aman plombok apartment thadeu akfu hlau meya amun lui chwa san turin a in buat sei veka anu le a u te po in Netherlands atangin motorin anron puya ma se in thar alu turni che a in lua tir tu tur kha arilru alo in thak thuta midang alo lua tir dai mei in lui atangin a chuak to si in thar lu tur anei le si lo hotela achung tenen chuan rilru nual dawin an om ta topa khati lai khan aziak tu chu amang ang hle a engtin nge ko omang ka chung te thlengin buaina ka thlen ani kawahan lak lo tak ti in a in ngaihtuah lungpom chiama ma se atu ka chuan alo har chuak ta a engwangin nge hetiang em a kalo in ngaihtuah ha bak ka rilru ka thunun angai ani atita a enge ka har satna ti in a in zota in lua tur ka nei lo ti ani mai enge ka ti thei ti in angai twa le a in dang zon emo
riana tur hmun dang zon mai tur ani chu tianga thil a ngaihtuah ngil taka chuan a rilru alo fiata em ani anu a phei chuan a in lua tirtu tur bawk khan a ron bele a in chu a lua thei le ta zawka a omzia chu zan khwa a alo lung ngai na zong kha a thlon vek ti na ani kan rilru hana 99% hi a sot lo le omze nei lo ani du hlie bung ni na rilru thunun na zona pakhat i rilru hi i thunun theiam modern psychology pa William James chuan thei lo atia kumsang khazeriat samruk pakwa khan William James hi Harvard atanga doctor zir chhuaklim thiamna sang tak nei ania ma se pon lama alan chwadang dan angot kha anun chu alo ni lo depression na satak anaya ma se kumsang khazeriat somsaria French mithiam pakhat thuziak achar fu lo meya chuta chuan thil lutak pakhat aba mu chhuak ta a chu kan rilru a lo lut apiang te zinga hian kan du ber thlang thei tur hian zalen na kan nei ti hi ani adairia chuan ngaihtuahna sang ka rilru a lo lut ma se chung zinga ka du ber chu thlangin ka buan tlat thei ani ti in a ziak i rilru a ngaihtuahna lo lut apiang chu idang thei lo ani mai thei ma se i thlwaka lo lut mi khwal te zinga khan tunge i biak anga tunge i no cho ang ti chu i thlan tur ani hei hi pragmatism ataka hmanna in nga na chu ani bung thumna ngaihtuahna tha le thalo thliar hranna engtin nge ngaihtuahna tha le thalo kan thliar hranang he lehkhabu ziak tu hian thuron fia tak mai min pe a chu i thunun thei thil chau ngaihtuah ro ti hi ani atik khop mai kan ngaihtuahna tam ber hi kan thunun thei mia lo midang ngai dan te kan hun kal to in chirna te ani hloma chung zong chu kan nun ti hre om tu ngaihtuahna tangkai lo an ni vek zawk chuti lain ngaihtuahna tangkai tak te chu thil pahnih chau an ni harsanna i to mek sut kian dan tur ngaihtuahna le i thil zir to te ataka hman dan tur ngaihtuahna hi an ni i rilru ngaihtuahna alo lu apiangin he zo na hi in zo thin ro he thil hi ka thunun theiam ti in a channa chu thei lo ani chuan i rilru atangin peibo wang ro i thunun thei lo thila chuan i hun le i tha seng ha du to su bunglina ngaihtuahna atangin ataka che tlakna a ngaihtuahna hi chu manrua chau ani a ataka kan man zui lo chuan englut nama anei don lo ani Steve Jobs sakhan thil poimo tak mai alo sei to a imha hun tur mulok vekin thil i thlun zom thei lo i hnunglam i thlir le nuaih chau i thil ti to sang te in zom dan kha i she thei don ani ti in chu wangin tun huna hian i ngaihtuahna kha ataka man tan a poimo hle sum le pai en kol dan chung changa po he lehkhabu ziak tu hian thupui poimo tak panga min chhop chwa saka pakhatna i momo mia lo chu leilo turin i rilru thunun ro thil kan leidon hian kan du wang chau nge kan mo wang zawk ti kan hriat hran angai ani pahnih na i hlohmu apiang atangin 10% tal thlatin khol zia ro hei hi i mahun atana i inven na poimo tak manro te takte ma ni se tangkai si ani don ani pathumna bat nei lova omtum tlat ro bat hian kan rilru a tibuai ngaihtuahna ngil min nei tir thei lo thin ani palina lawngna thlen thei tur hmuna i sum da tharo sum hi ama a alo pun thei nan kong zon thiam a poimo hle pangana uilu tuksu sum chu man tur ani kan sum khol te hi kan mahun atana inven na ni ma se tun huna hian kan nun nuam le limnan man ve tur ani ti hriat reng atha sum hi min thunun tu master ani lo nan film khurla keimani zawk hian limna min petu manrua atana man thiam zawk tur ani i mahun tur i taprual hian tun hun hlutna hi lamchia lo la sumboya i tan lo nan i thin lung kha veng rengang che heng kan sei tak thil ti pathum le sum le pai en kol dan te hi inuna i mang tan ani chuan i rilru lung khamna tam tak kha
alo kiam zel anga chu ngaihtuahna buai nuai atanga ngaihtuahna ngil i hman tan tak awang ani don ani heng thuron hnu tak tak te inuna i hman tana i zawm ani chuan sum le pai wanga i rilru hana le lung khamna tam tak te kha an lo kiam zelang chu kan soi fo tak ngaihtuahna ngil ting straight i nei tak wang le thil i ngaihtuah fia tak wang ani don ani atop nan he lehkhabu chunga thupui te hi tun atang la a ataka i hman zui thei nan thil ti tur action plan pathum karon chhap chhuak don ani pakhat na diary ziak ro i ngaihtuahna te kha ziak chhuak ro pani na mani chawa omtam phone le hlangai thlamia lovin engmah tilawa thlamwang taka omjir ro pathum na rilru muan na heng kan soi zong tumber chu i chung ril muan na ani i rilru buai nuai te kha angila siam tur chuan pen chu i kuta a om ti hriala nangmah i poimo ber ani he video hian inuna hlokna le chungril muanna a thlen che i ring ani chuan i thian thil ngaihtuahna sa overthinker le rilru buai fo thin te ne na khan lo share ve ngeila chuan hetiang nun kong atana hriatna thar min petu tur thu ziak kan ron chhop chhuah zel tur hi mailawa i hriat zel du chuan khongain kan channel hi lo subscribe ve turin kan sawma che atop thlengin min ngei thlak sak awangin in zawai chunga kalom em ani in zawai in ngaihtuahna fia limna le chungril muanna nei zel turin du sang ber kan hlana che u